Chibai vek ule. Va in nun kawng hruaitu atan Pathian thu Lalpa lamlian siartu tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi tukinah hian Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain chanchin tha Marka ziak bung khat chang hnih leh chang thum thu hi lo ngaithla hmasa ila. Zawlnei Isaia lehkhabu ah ngai teh ka tirh koh i hmaah ka tir a, ani chuan i kawng a siam ang. Thlalera mi aurawl chuan Lalpa lam lian chhial ula, a kawngte tingil rawh u a ti, tia ziak ang khan Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Lalpa lamlian chu Pathian ram lo thleng tur kalkawng a ni a. Rinlohna avang leh sualna avanga a kawng pik leh hnawk tam tak chu Lal lo kal hmaah thenfai tur a ni a. Chu thu sawina atan chuan Lal Isua Mesia Lalram rawn dintu tur lo kal tur tan chuan Lalpa lamlian sialtu an awm a ngai a ni tih hetah hian kan hmu a ni. Chu thu sawina atan chuan Lalpa lamlian sialtu kan ti a ni. He thu hi Marka hian Isaia bung 40 chang thum thu leh Malakia bung thum chang khat thu a rawn lak chhuah a ni a. Isaia hian chu Autorawl chuan, Thlalierah Lalpa kawng buatsaih ula, a ram rovah kan Pathian tan lam lian ti rual rawh u, tiin a ziak a. Malakia ve thung chuan, Ngai teh u, ka tirhkoh ka rawn tir a, ka hmaah kawng a buatsaih ang. Tin, in zawn Lalpa chu a biakinah a lo kal phut ang. Ngai teh u. Thuthlung tirhkoh inlawm em em chu a lo kal e, sipai hote Lalpa chuan a ti, tiin a ziak ve thung a ni. Heng thu pahnihte hi thu in ang a tum thu hmun niin a lang a, chu chu helaiah hian Marka ziakah hian kan hmu a ni. Heng thuthlung hlui zawl neite hian Lal Isua lo pian hmaa a kawng buatsaihtu tur Johana, Baptistu Johana kan tih lo lan tur thu an lo sawi lawk a. An nghahhlelh em em, anmahni chhan chhuaktu tura an beisei Mesia chungchanga an rilru put hmang tam tak sawi tur a awm a. Kan sawi vek thei rih dawn lo a ni tun tumah hi chuan. Tichuan, Baptistu Johana a lo lang ta a. Mipui tam takin an zui a, miten ngaisangin bawr luai luai mah se, tlawm takin a hnung lawka lo lang tur Mesia tan a tih tur chu a ti zel a, a tan kawng a buatsaih sak a. Mipuite nun chu buatsaihin Mesia lo lang tur chuan Pathian ram a rawn hawng dawn a, a rawn din chho dawn a, a duhte tan Pathian rama luh theihna kawng a rawn hawng dawn a ni. Chumi atana a kawng a buatsaih dan chu, Sim rawh u, Pathian ram chu a hnai tawh e, tih thu hmang hian a ni a. Chu Pathian ram lo lang tura luh ve duhte chuan an simna thu puangin Baptistu Johana hnenah baptisma An chang ta zel a, sim duhte leh Johana au hla a inhlan theite chuan Johana hnenah simna baptisma an chang ta a ni. Tichuan, mipuite chuan Baptistu Johana hnenah kalin baptisma an chang ta sup sup a, Pathian ram mi nih duhte chuan simna baptisma chu an chang ta a. A kawng buatsaihtu Johana ngei pawh a inngaitlawm hle a. Lal Isua pheikhawk hrui phelh tlak pawh a nih loh thu a sawi nghe nghe a ni. Hei hian Lal Isua a chawimawi em em a ni. Tukinah hian nun nei lo ten nun an nei a, an nunah Pathian ram a thlen a, an thinlungah Lal Isua a luh theihna turin Lalpa lamlian sialtu-ah ṭan i tum ṭheuh ang u. I fate an piang thar tawh em? I pasal a piang thar em? I nupui a piang thar em? I nu leh pa an piang thar tawh em? Chapona nen chuan an thinlung kawngka inhawng kau sa i khar tir palh hlauh ange. Tlawmna nen mahni inphah hnuai takin, thuhnuai rawlh takin an thinlung buatsaih rawh. An lu chungte chawisan pui la, an thinlung kawngkhar zau zawka inhawng turin pui la tichuan ropuina lal hi a rawn lut dawn a ni. Nun awmze nei nun chhuahpui turin midangah i thei lo a nih pawhin i chhungkuaah Lalpa lamlian sialtu lo ni ang che. I fate chu Lalpa hmaah tlawm takin ṭhingṭhitpui la. An thinlung kawngkhar hawng turin theihtawp chhuah la, Lalpa ngaiin chu chu a hlu em em dawn a ni. Lalpa lamlian siala a kawngte tingil tur hian thui tak thlir lo pawhin hnaiteah tihsen loh hna a awm a ni. Kan ram sualna Sangzel karah hian i tih tur tih la Lalpa lamlian sialtu lo ni zel ang che. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah dam tein min kai tho leh a, i khawngaihna min chantir avangin kan lawm e. Tukinah hian Lalpa, Lalpa lamlian sialtu tiin i ram chanchin tha hrila kan phak ang tawk theuha mite nuna Pathian rama thlen theihna tur atana a kawng buatsaihtu, an rawngbâwl saktu, anmahni ngaihsaktu ni a, anmahni vei chhuaktu ni turin he thuchah ngaithlatute hi min buatsaih la. Mahni inchhung lumah tal theihtawp chhuah a, kan chenpuite bulah Lalpa i lam lian sialtu kan nih theihna turin kan zahin min tanpui la. Beidawng lova nangma hmaah kuna tawngtaina nen nangma chakna rinchhana ke kan pen zel theih nan kan zahin min tanpui ang che. Min hmangaihtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam vek ule.